Chawlhna Tuikam Programme thirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka lo buk nawn leh chauh a. Hei tun hunah hian Pathianin hun tha min pe a, kar tam kan awl tawh a, ih a inthlahrun awm ka ti tak zet a. Mahse Pathianin duhsakna malsawmna thar min pe a, damna hlut tak min pe hi ropui ka ti a. Hetlai hmunah chawlhna tuikam programme tan leh thei tura Pathianin a min hruaina ringawt pawh hi a man a to ka ti a, a ropui ka ti tak zet a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Thuhriltu bung thumah chuan engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm a ti a. He thu hian tunlai chu min hneh em em a, hei chawlhna tuikam programme lo thlir thin te chuan enga ti nge aw tia zawhna te pawh lo awm ka ring a, ni dangah chuan musician te nen hetlaiah kan han thu ve thap thin kha a ni a. Amaherawhchu tun hunah chuanin hei taksa lama harsatna te leh Eng eng emaw niin a min tih buai avangin kan han kim thei lo a, keimahin hun ka rawn hmang dawn ni a, tun hunah pawh hian zai an tel thei dawn lo a, inhriatthiamna ka nen a. Amaherawhchu hetlai thuhriltu ina min hrilh engkim tan hian hun ruat a awm a, vanhnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm tih hmang hian i keimah hian thu Pathianin nasa takin a sawi a. Hetlai hmunah hianin kan kim hun nghak ta ila ah harsatna neuh neuh neih kan ni a, hei kei ngei pawh hi ah min covid in min ti buai ve a ka chau ve ang reng hle a, amaherawhchu tah chuan thil pakhat ngaihtuah chhuah ka nei a, engkim tan hian hun ruat a awm a, Pathianina he ka dam chhung ni ka hring nunah hian thalai tam tak he Zoram chhungah pawh hian kei aia inpe, kei aia thiam, kei aia fel tam tak karah He chawlhna tuikam programme hmang tur leh chanvo he chanvo ropui tak chang tura ka tana hun a ruat bikah hianin ih a ropui ka te kha ka bawh pelh kha ih ka hlau ve a ni. Chutah chuanin ih ni dak nakin hun ah chuanin hun a lo kal zel anga tum viau pawh ni ila maw ih ka that lai ni te lo pel anga ih ka hrisel reng lo ang ka dam reng lo ang maw natna te pawhin min tlak buak hun a la awm maithei. Chutih hunah chuanin ka duh than ni miah lo a, ka bawk sawp hun pawh lo la thleng ang. Khami hunah khan hei ka tana hun ruat khan min liamsan hun a la nei dawn a ni tih ka hria a. Chuvangin zainah hei tun hunah hianin a phur awm ka ti a, ka lawm tak zet zet a. Ringtute hianin kan nunah hianin Pathianina kan tana hun tha min siamsak lai hi a awm a ni tih kan hriat a, kan bawhfuh hi lo ngai tak zet a ni tih hi ka rilruah chuan a lo lian hle a. Ka lo sawi thin a, ih hei natna khumah chuan natna khuma ka mut lai khanin keimah rilru a awm thi thei ngai lo chu. Thuam mawi te, ei leh in te maw thil dang hian min lo hnem reng reng lo a, natna hmunah chuan ka mamawh chu Isua chaw a nia, Isua chauhin min lo hnem a ni tih kha taka tawngtu ka ni. Tichuan dam. Khang natna khum atang khanin midang kan ngaihtuah a, thi thei lo ang mai te, na thei lo ang mai te hian kan kal kual a, kan hna te kan hman hlel thin a ni. Chung zawng zawng ka ngaihtuah chuan Pathianin a hun min ruatsak van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm. Thalai te a bikin Lalpan hun remchang min siamsak lai hian theihtawp chhuah tur kan lo ni tih kha a tharin keimah pawh hian ka hre chiang hle a, chuvangin, Kan taksana te, keimahnia hliam awm te hi chhuan lam a lo tling lo ni tih hi keimah ka in, keimah min hnehtu a ni zawk a nih chu hetlai thu hmang hian ah kan nunah tuna chawlhna tuikam programme lo thlirtute zingah pawh niang ih keimahni nunah ngaih pawimawh tam tak kan nei a, tul tam tak a lo awm ang. Amaherawhchu Lalpan vawinia tih tur min pek te, keimahni kan ko a nghah hi maw kan tana hun ruat hi kan man fuh a ngai a, kan bawh pel loh hi a pawimawh tak zet a ni tih hi chawlhna tuikam programme thlirtute hian hre thar lei la ka duh tak zet a. Tunlaiah hei chhungte tan chuan hriat a nuam lo mai thei a, kan thalai tam zawk te video duhawm loh tak tak te an an darh a, ih khang te kha pawi ka ti hle a, ih khata ka rilru lo awm chu. Kan vanglai a kan siamtu kan hriat a ngai a, nun zahawm hi kan neih a lo van tul tak em tiraw? Lalpa nena leng dun nun kan neih loh chuan a tawpah eng nge mualphona hian min lo um zui thin a ni. Kan nun vawchhetu chu kan nun vawchhetu leh kan nun hman lai keimahni hring nun ti down thei thil hi. keimahni bawk hian kan insiam thin a. Chu chu engvang nge Isua Krista, Pathianin a hun min ruatsak te, kan tana hun tha min pek te kan bawhpelh thin vang a ni. Tu pawh mai hi Pathianin hun tha min pe a, hun zalen min pe a ni. Chu chu kan man fuh a ngai a, ih khawvel thil mah nei turin theihtawp kan chhuah thin a nih chuan Pathian ama hnung zui tur leh Pathianin a hun tha min pe a ni tih hria a tana hun kan insiam a, rawngbâwl tur rilru pu a. Keimahni hi kan hun kan inpek thiam hi a tul tak zet a ni tih hi hria ila, a nuam chin ni lo maw? Hei keimah pawh hi ka inzawt nasa lutuk a ni. Pathian malsawmna tam tak ka dawng a, duhsakna ka dawng a, eizawnna ah pawh malsawmna tam tak chhiar sen loh ka dawng a ni. Chutah chuan keimah hi ti hian ka inngaihtuah thin. Tisa lamah chuan malsawmna ka dawng. Amar chu thlarau ah hian ka lo hniam reng thei a ni maw? Ka phone hi ka en thin a, lungngai mang ang ten a an harsatna min share tlem chang chuan keimah hi ka in enfiah zung zung thin. Tah khan hei harsatna min share an tlem khan ka ngaih hi tha tlat lo thin keimah bik ah chuan Pathian kha keimah hi i Pathian ah ka tulut tam lo em ni tih hi ka in ngaihtuah nghal vat thin a nih chu. A chhan chu Mihring te hian kan hriat miah loin Pathian malsawmna kan dawnah hian kan lo luang ral nasa lutuk a nih chu. Kha kha kei pawh ka invenna a ni. Tah chuanin khawvel thil hi ka sawi tak ang khan ka lo dai a, natna hmunah te khang thil hlu ni a kan ngaih leh kan ngaih pawimawh te khan min lo hnem zo lo a. Kha hmunah khan Isua Krista bak kha chu puitu atan mamawh kan lo nei reng reng lo a ni tih ka hriatna hian hei phurna min pe thin a ni. Chuvangin vawinia hian tun hunah hian Lal Isua Krista tana thahnem ngai tur leh Pathian hi a hma ai nasa a, keimahni hun neih chhun maw hun min ruatsak hunah hian kan that lai hian kan dam reng dawn lo a, kan hrisel reng dawn lo va, kan duhthlan ni miah lovin natna ina min la kuangkuah ve hun hi a la awm dawn a, kan duhthlan ni miah lo natna kan chungah lo thlen hun pawh a la awm ang. Chuvangin tun hunah hian Isua Krista nena leng dun nun neia rawngbawlna tak tak thinlung hi kan put a lo van tul tak em tih hi ka hmuh chu a ni a. Keimah pawh hian a nung thar em em a, chu chu he chawlhna tuikam program hmang hian in thinlungah hian lo thar ve se tih hi ka duh tak zet a. Kan buaipui thin te hian harsatna hmunah hian min lo chhawk em em lo a ni. Kan buaina tam zawk hi chu kan khawvel thuam te, kan khawvel thil te a ni. Mahse, Lal Isua Krista kan ngaih pawimawhna leh amah kan ṭhina ah hian kan buaipui ngai lovin thil zawng zawng hi Pathianin min lo ngaihtuah sak ṭhin a ni tih hi a chiang hle bawkin ka hria. Damna te. Nawmsakna te, chawimawina te, ropuina te Lal Isua Krista hnen atang lo chuan a tlo ngai lo a ni tih hi tun hunah hian hre thar ila. He chawlhna tuikam program hmang hian a tharin Lalpa hun min pek hi bawhpelh lo tura ka thalai te bik takin ka sawm nawn chauh a, mualphona te, harsatna te maw ih tunlaiah phei chuan media kan hman thiam loh chuan ih Vawi leh khata chhiat rukna kan nun ti hming thei thil hi tam lutuk a ni. Kan thil tih duh zawng hmang te, heng zawng zawng hmang hian Krista chu keimahniah a nung reng em tih hi lo lang thin. Leh chuvang chuanin tun hunah hian Isua Krista nena leng dun neih nun nei tur leh Pathianin a hun min pek hun tha min pek lai hian a tana thahnem ngai tur ka ni. Natna khumah ka nat hunah maw tam tak chuan kan nat chauh ten Pathian kan hre thin. Khatiang tur kha ni lo, kan lo inchhir nge nge thin a ni. Harsatna nei ka kawm tam tak hi maw ti hian an sawi thin. A hun laia Isua Krista tana theihtawp ka lo chhuah lo kha ka inchhir an ti thin a nih chu. Natna hmunah chuan a tlai tawh thin a. Chuvangin tun hunah chuan Isua Krista in hun tha min pek lai, Pathian in hun tha min pek hi a ban hlu tak em. Ka nunah hianin a lawmawm ka tih chu Lalpan ka vang lai, ka that lai a, a rawngbâwl ve min phalsak chu aw ka lo chhang mai Pathian ina he chanvo min pe hi duh chuan ti lo thei ka ni a, duh chuan Pathian rawngbâwl lo thei pawh ka ni ve lo. Amaherawh chu kha ka tana a hun ruat bawh pel lo zawnga ka lo che hi maw ka nuna ka inchhir loh ber thil a ni. Chuvangin a hlimawm ka ti a, a lawmawm ka ti a, Pathianin hun tha min pek hi nang leh kei hi hun tha min pek vek a ni tih hria ila, tun hunah hian Pathian tan he thu hriltu bung thum ziak ang khan keimahni hi kan in Pathian lama kan in pek tak tak. taka ke kan pen a tul a ni tih hi a tharin hria ila ka duh tak zet a ni. Tin, vawinia hian he chawlhna tui kam program lo thirtute tan hian tawngtaina lo neih ka duh a, ah Pathian malsawmna awmpuina thara lo dilpui cheu ka duh a, inawm hmun theuhah tawngtaiin min lo zawm dawn nia. Pathian hmaah kulin tawngtai ang. Hallelujah Lalpa lawmthu kan hrilh che. Tun hunah hian Lalpa he chawlhna tuikam program lo thirtu zawng zawng te hi i thlarauin nangman khawih nawn leh la. I hriak thihna thar lo thleng se Lalpa ka duh tak zet e. Lalpa tun hunah hian he kan nun hun chhung hian a chang chuan dam reng tur te na thei lo awm ten kan awm thin a. Mahse natna hmunah Lalpa harsatna hmunah erawh chuan kan thuam mawi te ei tur tui tak tak te khawvel thil hian min lo hnem zo miah lo a, a tawpah chuan nangmah tho hi kan mamawh ber i lo nih thin avangin Lalpa he program thirtu zawng zawng te chuan kan that lai tun hunah hian tun kan hun hman mek atang hian nangmah hi kan mamawh ber i ni tih hria a, Lalpa kan nunah a thar a, Thil dang zawng zawng aia kan seng luh theihna tur chein kan thinlungah a thu a tharin lo sawi nawn leh la kan duh e. Tin Lalpa he chawlhna tui kam program hi nangmah hria ki thih a mal i sawm a kan lawm a, lo thlirtu zawng zawng te tun huna nun chau tak te, nun beidawng te, chau a rum mek te, natna khum a awm te, Lalpa chhungkaw harsatna avanga tun huna indawm kun mek te, nangmahni thlarauin tun hunah hian chhungkhat la, Hriak thihna thar i tihdamna, i thlamuanna an lo chan theuh theihna tur atan i khawngaihna ka lo dilsak a. Tin Lalpa hetlai hmunah kei ngei pawh i chhiahhlawh tlawm tak. Lalpa khawvel thil a thlir phei chuan Lalpa chhuan tur ka nei lo a, Lalpa thiamna pawh ka nei lo. Amaherawh chu Lalpa, kei pawh min hmang duh nih chuan he chawlhna tui kan program thlir mek tu pawh hi i hmang duh a, Lalpa i rawngbawltu tan i duh lutuk a ni tih a tharin hriat nawn tir la. Kan nihna ang ang hian i tan min duh a, min hauh tlat a ni tih a tharin min hriat nawn tir ang che. Kan hun min neih sak a, min hmanpui avangin kan lawm a, engkim i ropuina tur chauh lo ni rawh se. Eng zawng zawng hi Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Awle, chawlhna tui kan program thirtu zawng zawng te Lalpa chenchilhna thar in lo chan a, Pathianin hun tha a pek lai ngei che a, Pathian tana thahnem ngai turin duhsakna sang ber ka lo hlan nawn leh cheu ni e, Pathian ropui ber rawh se.